Mizoram Today channel clear to ten the vine che bay ule kong in he channel hi lo subscribe pa min lo clear section turin ka so ma che hriat lo pani ruang charte hriat anita pathian ni zan le tho chan ni cho hnuwa ruang charte chu tu tenge an ni hriat mai an ni lo hnuwa zo par moi le mangai sang ate an ni ti hriat an ni ta a ni zan khan salem veng thlan mo la vui an ni heng mi te hinu share chip khuwa an ni a an pa hi salem venga cheng pirin pui thlan mual bul in lo ani a apa hian salem veng ban chuai meter ruang lak adi langin salem venga vuya phum an ni ta ani tarlan to angin pathian ni zan khan vai vakon four lane opposite kong sir lui kora mi paruang chhar ani baka tho tan ni chonu khan abul hnaya mi paruang dang chhar ani le a thi te tunge an ni hriat ani lawa police te chuan hliam an tor dana kuttuar ni nge ya an hriat thu an sei bawk ani